Hlui-Lalnunsanga sak akha olsum takin zirle kan tumdo nani video ko upload tapi angin kha langot takha lo tiro inti ani nom khopin chuwang chuan in voina kan zir don ta ani a intro kha kan tim hasaberanga kan ti masakber tur chu transpose kha minus 3 kan da anga ti chuan in sikin kan tumdo nani olsum thayang berin le veilam pangkha hei ti hianin handa anga chuan hei kan bet masaberang kan dinglam pangkhan hei dinglam pangin kan ti don ni hei kan ti anga chuan hei lu wal hianin si kha kan bet don ani chuan next a ti chinang hian veilam pangkha D minor a G a sinang rồi muang in khai rang deuh hlagin cho nó vay nhìn ra hey amma sabera kanti le hey kain ang reng ani hey ero asanga khang kam mang thung ani shiat polo tur hetia kan ti ai khan hey kan mang tileang chuan heta chuan hết à thì léng rồi muông in chuan chuẩn bị rồi thì lại chỉ đáng chuan next tia ti kha tia ti kha har deuh mai thea chu wang chuan in ti pon ti thea ti po hian emo ti han veilam pang ero kha chu A minor a hey lu vele veilam pang kha D minor a tidak sedang Lele Chuan cumi jua G C tidak sedang với thật là chiếc ta chuyên F à emo pakat chapon D minor thì léng hey lu khan chuan chuẩn bị rồi chuan thì khan thì đón này ti liang rồi muang in
khan ni mai zoi mu in kan tum anga bul tangin ti chuan in pa ngai kan tum don nia thì giống khan này mày thì khan với tan chuan in intro kha kan du to kan kan ti ja chuan in lo ning man pal anga kar le in rin nia Part-1 na kan chun zom le don nia thì kha chuan in comment na po in ron ti to lawang chumo mai ro chu in zawai chunga khan in kalom vek thove thì kha kan sei du ni